กันล่วงเลียมเวไม่แต่งอมติเลเล่าแมงอ้อ Sunday school มิงกันเจียกเลดอนตากันดามงาวิสมลีปังาเวลอมกันติเลชวนกายติมลอมันกันดงนุยเลวาร์ไม่ดอนนี่อปอยหมดลัดมิงลำมาอมติฮีอาสัตเลียลาวสิน Sunday school ติสกูลตัวนี่อมติเคร์ง่ายลาวตาเสละเฮติจาที่กันกุมตวนไปยังอมติง่ายลาวตาเสกันจูจีได้โตลองมอกันเตลเวกันมิงอมเวลาวน้ำมุนาฮิจวนในตุจันหาร์กันมิงอมติไทยดินมุนากันดินเฮียนกันมีขวลลวะในตุจันกันจังเวติเจียงอสอตโตลวังนักกินาวานากันเข็นหุนะกันมิงอมเวลวะติไทยลาวโปลากันจันไว้จวนสุยลุงชีรินบานเปลังอสอตโตดอนสีลาวกันใส่ทินกันใส่นนเลดอนคุมสังขัดจริยสมกวปทุมได้ข้านิโตPennsylvania Sunday School zirtir tu fel tak mai James Milton Black dagin ai ti tur poimo tak nein man mo takin nakala kong pa ngaya po kal lovin pumpel lama kalin kong chep taka akal lai chuan mai che chei rol pakhat hian tua lai alo phiata en rengin an khosakar sa ti riat Black chuan bia in a mingte azota Sunday School akal ve ngayem ti te azota chutlai rol chuan kaming chu besi ania income chu chak ve le maila thomnoak tu tha kanei ve si lova ka income ngam lawani ti in achanga Black chuan anupui ne na hrilin anupui chuan thomno tharnen besi te in chu panin besi po phur takin a income ve ta zak mai a mingan lama ativeta chu nuamatin ahlim ema ma seve kha chu Black kan ming alam le chuan besi chu titur ve tatlat lo awazong chuaka an in chete a chuan besi chu dam lovin alo muba maya apu zungol ve mai chuan en kolna tur sum anei lova Black chuan a thian pa Dr. Kovin en kol ngal ania ma se alo pneumonia na sat wangin en kol dam zo ani talo besi chuan Black anena mingilam huna ti ve thailo maila wana mingan lam huna chuan kati ve thayang tero ti in azota chu chuan Black athin lung chu na takin na chuna ina thlen vele lalpa to rotary khunin hunbi to long khitam hingan lam hun chuanin ka omang ti lahi ngai to long na po lovin aziak chuak ta ani he lahi besi ruang chunga ama saberatan an sanghe nge ti hi asatlia lo he laya ti ngai lo hian wana an ti angem wana ti tur chuan he laya po kan ti angai ole luk takin ming lamila lung si takin ti le lo phot mayang wo apoi mot lat Kitamin an lam hun suan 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 ka oma